tunjuma chuan vok vun rep ngai lawin a hringin akan puah dan karun entir dawn chuwa vok vun hi i rep hi chuan mom salampang ani awang hian bacteria le bawlhhlawh hrimhrim hi a fawm a chuwang chuan a hringa kan puah hi puak lo a awm lo a puak veka a tui zawk bawka a thianghlim bawka tel hrana kan puah ngai lo a hi ama thau awm khan a kan puah thei ni tian a vun hi fai deuhin ziatila a vun kan hi hlim hian ziat nga lila chuan a fai duh bik ani lo chuan tui sawa te thlak han chia deuhila chuan a vun hi a fai duh em em ani tui sawa zawk tah ziah na te pawh hian han ziatila a fai duh bik a chuan tian ka chansin leh ta chansin hian duh chuan fridge a dah that thei ni tlem tlem a kan lei ani chuan hi a tam tham lo chuan hetia kan chansin kan zia fai sa vek hi freezer a dah that thei chuan tian ka kang leh ta tel ngai mi alawin tikhan ama thau awm khan kan kang top ani chuan minute nga vel hi chua a mei sa a chuangila chuan vil char char le anu chuan sima timiang mei hniama ti le taila chuan puak thadu puak lo awm lo hrim hrim a puak vek tihan a tui hmel em hi te a puak vek ani puak thalutuk chuan tian ka chhum le ta ka chhum hnuin ka kang le ta kang ti meiang i ami sabol ang khan ka bola chuan a duh chuan phuinam te a tel thei ta ka phuinam tlaksa te ka tela chuan a ti tui em em tian i phuinam nena kan duh lo pawh na hlang pawh khan a tui lutuk thawa ami sabol ang kha ni mei kan dan chu ami sa kan siam dan ang type kha ni mei chuan tian buh nen ka bol boka sa umin tui sawin ka hmang tui saw ka hmang ta chuan tui ka lei kha sa um ne soda fian te khat nen ti khan ka bola a tui lutuka marcha pui te pawh tel thei thawa chuan ma se marcha hmui hi ka nei rem chana wangin ka tela hetia siam hi a thianghlim bik lutuk a rep ai kha chuan tikhan silfai sa tikhan freezer a dah thaila chuan a tam deuh hunah khan kan siam mai thei bawk ta a chhelawa engma buaina atimiang harsatna awm lo kan chung chang vela khan lo ti ve chin ula rep tuar ar kha chuan a thianghlimin a fil faia nge a hau tak lo bawk